kanun masalam chu soivak lo maila in soi themo in soi khongai thla ke mo min ti paltakin zodin le a chevela kan lo chet to dan le a hun laia kan thil tonte ka lo soi zo ka nge chuti lai chuan kumsom ni pali tanga ni rukvel kan ni lai ania kum thum chung vel chu ka tal na ve viau ti na ni chu chung te bel tur mu mal nei lo le sual hrim hrim awanga kholaya tal tamai mai te chung te ran no chu tak te chu kan in thu ma kan nun kha oi om lo khopa tropani zana kan chuak khoma zodin cinema hall lui borvela kan in mu khoma zodin la ya te poni ve tho mai standing ho thil kan han la te te a thenin zu a thenin damdoi ke chuan ka ti kop thei ve ve kan rui tan ta mo tia program tur kan an duanga kan thil duan per chu khoya nge kan ri khomanga naktuk chhun rui na turan tin nge kan nei theyang ti ani deuh tlang pui kan dan ngai tein in thurual theilovin kan in hnial deuh lai laya a then NGO pakhatin riana turan siam saka an riakang a then lok apa a then zodin leya ti chu thil chiang sa ni soi maila man to kanom le nge yang mi pa ho chu standing an ni tlang puya standing tila mi nan chhor vele chhong an rui na tur le an ei tur man lo ve trok ten nia veng sang an kal dara meichia pani pathum vel chu cham bangin zodin le a che vela chuan min dor tu tur anom thut takin kan chang lo cham ngai meu lo tlom ngai polten CD min pek chu kan aklok deuh nual thin tlema mel thadeu le kan kom ve phak chi lo le min kom pe chi lo ho chuan vana pa hol bula taxi ding bulvela an mani dor tu tur an zong thunga rei nga ngai lo bike mo taxi mo private motor truck lian thlengin aron thlana kongsira kan ding lai chu lengila aron tia a felani mai aman chu in phur pain kan soifel mai thin kan in cheina le kan mela changkang view bik lova to tak kan ni theilo hrim atlang puin zanga tang sang khathi kan in share ve mai zela chu ba ka rui tur zuemo damdoi ti mian ni chuan damdoi lamin tumke vek bok van nei tum chuan hotel a min ria puya van nei na dota chuan parole mo aizola mania in luaten min hruai hoa abak chu mun fian rial deuh nuwa ti deuh zoi nuwa zodin lamain thla le khani deuh mai min dor tu te zinga hian vai mutia tanga officer lian tak thlengin an tela in khom bang ti hriat ngoi rui lo hai lo nupui te ni lo deuh han eng lo chak hrim min dor tu nom bok then kha chu tlei rol te ten ni dik tak chuan tlei rol te in phur chu atiri anuam bera ma se poisan nei lo thei ber thung then kha chuan min cha thlak sana chu tiang chang chuan an poisa le thil lu in bel ta chu kan ruk sak boka chung zinga chuan ti fu lo deuh mai kan neya police officer pakhathi acha thlak line karoka hotel atang ka tlan bowa dan ngai tein atu zana kan kal khom be chu arukin min lo chang khia wo lo nia thian te zinga ka in ti thei man to te reng nen chip sam tril thot khopin min non khai dak lop maya lok apa min khung chiang te khul chuak tu tur ka nei lowa ka thian ten poisa nei ma se chutianga in khul chuana chuan tu man sum kan seng phal lo hrim van nei thlak takin homa min da hlo maya voi ni zela ka tang rei lo maila anin om du ema homa om chu van raman ringot ti ka hria ma se kha homa khan senior ho anin ti thu khop mai an ke korte thlengin kan suk saka zela chon zalen de umaila in nuai chiana ana salutuka nin om ve du takani tum khat le po veng pakhat thlan mula min dor tu nen kan lo khosak dun mek lain khotlang duty ten minon man thut maya police kuta pek nge lap nge lume kol sak min thlan tira a ha dam ber ka lume kol chu ka thlanga voi thum vel ka monga min lap nuwa lukol kheng nuwa in min chu le ta ni ma se lu te mai kan tuam mak maya kan nangai kan chunzom le char mai thin chun lama hi chuan keima ni ang thowa rui lo ngai le KSTN call tu NGO sang te office kanom kuala van nei tum chuan chun lama dor tu ton fu ve zeu te po kan nei bok ma se akhat phar khop mai dik tak chuan in chiu ve tho mai la kan hmela lo palawa kan taksa la chewak bik lova thom changkang le makeup changkang ka in bel ve thei lo ti ni mai tum kha chu papakhat changkang ve pa ngai tak hian min phur hoa an in po changkang tu manom lo achung ten jin veka wangin a ma chawa lo om chu nia zu kan ina ke phei chu thil dang ka lo hit zeu to wangin ka rui khop mai
ma se sum hlo zong chuan ka khosangai lo chupa chuan keima ama mo ti zo nu chuan poisa te min pe a riak tura min ti ve wangin kan mu hil bora chuti lai chuan a chung ten ron ho thut maya kong ka pui kan kala wangin doorbell an ron met vak mai sia in chung varanda tang chuan azuk ena anu pui fanau ten lo ni si kong ka hon sak nge an ngai kemin mu chuan an buai don cheng sang thum min pe a tuk vera tanga zuang thlatur chuan min tia in chong ni na tuk vera tang kan zuang thate reng ani kha misual te van na ina san zia hi makasin ka zuk tum na tur kha a thim ve ka wangin enge om ka hrelo reng an thenom te in samekin thing an normal na phuai an che khoma tak ka zuk thu chat ka kong ka her deuh ti mai lo chu engma na tang ka nei lo khami te chung ku kha eng tin ngen om zui hriat tum na ka nei ran lo ka tlan wang vana pa hol nuai mu chun zom turin ka kal san ta ni kha tu nu hian in chong pa ngai chong ni na vel tang hian ka dak thale thina nuai som hlo pon ka zuangam to teu lo mai hlo thon nai min bul tak chuan alo huai sen thei nge mai an nu te khan khotlang hroi tu ten hena min peng ti mol kha ka hlau ber vuak le sam me khen sak ka tok mun si anin om ve bok mani NGO pakhat hian a kha tokin h kan velo min te sakrang thina mak ve deuh chu ka fi hlim zel min te sak tu te po hian makan ti ma se in chiu na hriau le cd man ka ura wangin ka kai velo ti chu min pompuya midang fuinan min mang ve hial thin patil pakhat poisa nei thei deuh dam doi ti thin nen hian kanin kop fu ta chat maya ro pui lo tak kan ni khola ya kut min an thlak tak zel maya chun le zana soilo a thinarim to chuan kut min thlak mi zel kan thian dang mi papa ngai jok te thel ngain kan om renga eng titia patil kha ngai jong ve mai nge kan ni ti le khati khopak kut min thlak chung po eng wanga zui reng thau nge kan ni tun thleng hian ka lein hrathiam theilo ha dam taka rui ka du wang le ma ne in luania rian tur mun pa ngai nei ka thlak hlel wang ni perin kein ria van thoi thlak de umain adam doi voran mana bel tur sum ka nei silova kanin then pha alom ang reng phian kan nun dan kha trok butuka soi top chuan kan thian te ngei pon min mut pui du chang an neya kan do ve nok maya ma se soi ta kang khan ka fim khunna ka hlo na wangin voina he thui ka zia thei pa ta ni hi nun beidon nai mo han lim lo nai mo ka nei ran lova pathian mo pon ka in hrelo kan om dan akhan ka lungoya rui tur le ei tur kan nei chuan tu ma ko big lo Salvation Army ho hian zanlaya ei turun semle khut hin chinga alom om du thina sin no pathian thu soipui kan du le du lo te min zo thina nun tui hal le tong trai nga mangin kanin soi khongai thlaka ma se kan mai za wa ani pakhata a nu zela Salvation Army rong bol na hi thaka ti wangin tun nuwa po he pola hian kan loi phang nge dam lo le chua pe mi lo chang te kan nei ve a eile in ai ma chuan ruina tur kan lung kham bera kan chua thei lo chang chuan safar ve zeu te po kan nei thin chutiang a chi chuan kanun chu sima mi pa ngai anga nun ve chu ka chak thin ma se thian ten miron pelea kan han normal le che nuwa chuan pathian thulam chu ka ha hi nirngot mai dam thuaya service le vat bak ril ruwa eng ma lo summan kan thiam si lo min dor tu te zinga pok dewan min sangtel te kan hlo ve tu moma achang le an chat thla kan rokna tangin han nei ve deuh luai chang te nei thin maila kan nei deuh le kan phak to ka kan chelien ve a vai hotel vela kan riaka ni danga kan ei ngai lo tui tha kan han order ve a sum chu zo le duak thin achang phei chuan kan ri man le eile in man te dai lo chang kan nei fo bok chu tiang chang chuan hotel manager te chu kan thlema eng tin mo hruai sangin ke korte po thlak mangtang ka in kan rul fel le mai thin ma se chutianga kan ti nu ta chuan min chin chi hlau chuan poisa nei engang maila an hotel ri anun an phal ngai lo thung chutia ma ni mu ma kan mu mai lai le ri ana tur po nei mu mal lova mi panhi pathumin koma kan om thin lai chuan tum khat chut langwal thian za ho rual hian vana pa hol hnuaya kan in chiu don lai mek hi min ron nang chinga an che zia chuan duty mo kan ti kan hlau man khop mai chumi tum chuan meichia pani le mi pa pakhat kan nia an ni la paruk lai ni si midang ang thovin min vo hrep don mo kan tia ani lo pon lok apa min ria tir kan ringa ma se
pakhat chuan tlan se su engtin ma kan ti don lo cheu in du le in thil ti lai khati zo lo lo ula in kom lo kangu kom lok cheu kan dunia aron ti chu kan tho huai mai poisa kan nei lo ni takania kan thian nu hian dor tu nei lova kein zuai pui kan ei thunga chutaka hlo mang chuan kan thian pa hena kalin number 4 kan la ti ho kan lo tum me ka ni lenga hit mi alo kan ni wangin kan chak tlangin kan phur lai takani zandar som pani pel to chutia min ti ta ka chuan thamuang takin kan thil ti lai chu kan chhun zoma ma se nuam vak lo kan epchia excise office lama chuan min ngak thap maya kan che zia chu min clear thap pok dakar chan vevel nuwa chuan zamna le timna kan nei ta lo eng tikong zonga in kom nge an du kan zota an ni chuan thian ho an ni thu te riana tur kan nei lo chuan an thian ho ri khom na hmuna riana tur om thu le kan nun dan chung changa kom min du thu ten soya chole vok sa chum san nei thuan soi chuan kan benga ver ber tlai cho kan lai mi lo ti chuan in thlung du lem lovin kan zui ta temple ko ta hian motor thatak tak le bike kan lo hunga min dor tu tur ni lo te motor chuan khat buka azam om lek lek hial zo kani an soina mun kan thlenga anin soidanin evangelist team din tum me kan nia pathian thu zir ho le a hu ho wa fe chu program an siam wanga riak khom an lo nia vok sa chuma an tram thak nge mai le chothing lalum thar thar chu kan eita teu hloma kan puar tlang aniang muta chuak ngal ma se an zing an speaker ve deuh ber ni om chuan pathian thu min thil hrepa khati la khan mobile phone camera ala om ve vak lova roflim mangchi khan thla kan lahwa ti chuan an mun na sira puan min the chua chuan kan mu ve ta diela reipo kan mu hi lo nuam lo kan ti do wangin zun chuak in min kai har rual chuan thian te kai thowin kan chuak ta diela an tho hun an thil hai ve viau mai theini ma se an zinga pakhat chu tuna ka fa te pa hi ani ta thung ani hi eng muin nge min mu ka hrelo khami zan khan min lo mai ngal tlat ani chu thla te kan la ho khania khami thalak mang khan min lo zong ngat ngat thina thian te hian zong tu chei nei nia CID ni du mel ten ti thina min khretu te pon min hrengai lawangin an lo in soi zel sia min mu ngai na om lo ma se a beidong mi lo beidong lova min zong tan na na chu min mu hun nei ta kalau khreto der mai si lova thian te chuan an lau deu ma se a in soi ta ka chuan kan niel em thunga ani po spi number 4 lo ti rep to fatra en kol na huna tanga seilian chung te bel tur big po nei chuang lo oi main rui lo ngai kholai o man vaya gospel campinga an da lu tanga piang thar campinga alu pui abulamu te belzuya in kom zui le thian te na om veri lo nia an thian ho ani kop fuwa rongbola som na pon dong ve zeu zeu biak in rongbol na ai main ke ma ni ang an ma ni po in an din hunan riat chian te hena rongbol nuam pi zok an lo nia atira chun enga ma ka ngai lo ke aya that bik te chiam na ka hrelo kanun hi thla kala phal lo tin ka nar thina ani chuan pathian hena nangma ka hmule theinan che hian tlaiwarin nasatakin ka tongtaya isima ipian tharnan ka dil lo nangma hmu chei ka du ka thin lunga ithi thei lo min ti top mai ni engtin nge miron zon hmu thin ka hrelo aron langle nol thin ma se ama kha zeb lo chuan a cheve ma min dor tu te chu ni se ka do liam mai thayang ma se ngai zong emo pasalata ne mo ka du chi ni lo hrim hrim ma se mo amak lutu min zuya min dor tur te hian min hnai ngam lo pha hawin ti hrep hrep mai la a ho der si lova ei tur te hi minon ken saka a chang le kan ri ana mun mi kom ka ra te hian aron thutlai war ve thak thaka chutianga hun tam jok ron mangreng le kan riat laia kan ta na tong trai ring thin tu chu kan lo ngai na ka thian te pon felanti nei mai ro min ti thina nei po ni la chung te po nei lo in po nei lo ania tuna kan om dan pa khian kan om theidon chuang lo om ziom lo ka lo ti san mai thin ma se englai karin nge athu soile min tong trai sakna chuan kanuna thlak ka remi lo min hne tiala min hne kimani ber pathian hne na in hlan vea nun phung pa ngai om chu ka chak ve ta em mai ni zona ka zota ama chu zui ve taila engtin nge kan omang ka tia pathian om lom ti zong in min chang abak chana tang om lo chu chuan min hne tlatani chu mole damdoi ngei tum chuan kan be tak tak maya
an thian ho ri khom na min da min bui pui na sa ka om dan zong zong chu soi vek chi po ni lo ka zia chho de nu chuan pathian thuin min choma an thian ho chuan min bui pui pa reng boka keima han thok de hloi om lo ma se pathian ta na nun ve chu ka thlang ta ni an thian te zinga chuan nei nung tak tak an om nuala kanin mu masak ber khan paruk chon lo kala an lo in hlom khom lian hle hi lo nia an vai phei chuan som panga vel lai an ni poisa min tho khom saka pastor le upa te dilin aizol chimlam ko ran pakhata jingkara karin kutsui ve top mai ni lom na ran pa po om chuang lo kan pa ti to mai te ang kan pa thian te in hnuai luin kan om dun ve ta roya ko ran laman beng wara tran puina neu neu min pek ba ka khotlang hrui tu te thleng thlengin miron tlo thil pek rang rang min pein min tuam hloma za thla khopin mangai tu kan nga zak thei din huna kan ding si lo kan pa te thian ho nung zui chuan zana kan fe chuak thina keima ang boka nun laklo te chu kan bui puina sa thin khop mai ma se naw ka pa ya fa te kan nei chho nu chuan kan chun zom reng thei talova kan pa po chutia chuak reng thei din huna chuan ading talova veng chung hruai tu te du sak na zara a tuina lam tak thing mystery te a thlon in a training ve a chu mai ba ka kan din mun hretu tam tak ten in hlona an siam sak ve renga in dai lo zok hial khopin na nei so ve ta rong bol na lampo kan ti hlei thei tameu lo a thian te chu tuna hian evangelist lar tak synod revival speaker ni ta te pon omani keini chu kan changche ma fa pali lai kan nei to sia tong trai na le kan phak ang tok thil pek pek ba ki chu pon lama kan chuak wak thei tameu lo ni hi tun nuwa hi chuan min kha chiang lo tan chuan chung ko pa ngai tak kan ang ve viu thinang ma se kan tun manun chuan om lo lu tu ka tanga tun din mun kan thlen dan hi makasin mai chana soi taila oi lo fe fe hi an tam karing ma se pathian hian min lo mangai ema kan pa ka zui nuwa ka thian kom thin te odi ruang sarten oma ka van nei je ka in hriat rualin an tan thei top ka chuwa ve na te a hlo chamin ka ria karil ru na thin khop mai kan hne na ron khosa ve lop lop te kha enge moza tan oma ma se keima angaril ru siam fela simtum kha an ni thin lo katun manun ang thawin rianan le choinan chawan du khani zela chilbe hlei the ni thin lo then khat inok lumte then khat odi te voin thleng hian kan nei ang chun chun eya rui hawa thomno bal khak ve te te nena zodin bor vela kan tal ve nak nak lai te mitthla lo langa cholnia I thuron ti chu khan kanuna pho chuak chiang e ma thiam lo tak chungin karon jiak ve ni e kan fa te ngai tu lo ila chu mel lang nge ya interview po ka shelo ma se chu chu pathian thu thu ni se kan fa te puitlin de huna minrem ti puite ni chuan chu tianga ti hun te po chu alo mang chu ka chanchin trom kai lo taka tanga ka soi ve du chu thalai te hian nupui pasal kan nei ma hi rongbol na kan chance nei that ber ni ti reila nupui pasal na ya fa te ne na ni to china chuan duanga chuwa har sa em ma chu wangin mania kan tek chu nal theila hian ke mania nga lo khosa mek te hi min chan chu sak turin mala ram ro tam tak hi chu be sei tur nei to chuang lo nia in hria ta wanga mani om vel mai mai nia chung mi te tan chuan be sei na ko leng mu tir tu ni tum ram wo ole tu na tan chuan khati zong kha kan thungai thla kho thei chu lo ni le ta ngai no min ti ngai ka be sei ka chiar la hian ka lo feel le lu tu ka chiar bala ka nei nuin ka ring hial ani in mi hria thiam na ka dile ko o hi athu mangang hian a moi lem lova han chei moi dan vak tur ka heder boxi lova tikhan lo ngai thum bulbul phot mai te u mi thuron zong zong hi ka zom kim thei lo ni e ba ka zom vek po tul ka ti ber lo we a eng po ni se hun danga thungai nom le zirtir nei tha atak nge thil thleng le thu thar ber ber nen kan lo kir le ang dam phot hi a lu ber mai